ole lir tu te in zawain che bai kalo buk le vek chewa hei voina chuanin ma khanin mawm vel re na kalo da a chuan komena khanin request ang khanin hmuar re na lo zong le ro ti khan request tu te khan oma subscriber te ti lom lo le ti vui chu ka hlau em a karon zong le a hei ka hmuar ti re chu karon so do ni hei hmuang hianin bal deuh hmuar na sa deuh hak lak lo kha kor tha karon chua le ta a hei vo in hi July ni thum ani a chuan boite kor hi hei ka fa pa hi ma ni thil ei na te korata top top chi ni a thil ei te akorte ti bal na sa thin em a chuwang chuan a thawmhnaw poi chhia tam em a hi po hi pai to tura ka ti kha nge ka han te sa alo tha em a ka thil man kha karon hmu don chewa ka ti faidan te hi tuna kha chuan hak lak lo kha hak lak kan lo chhole ta lo war tha se ani request te om chuan lo da zel ula ka lo zong zelanga in ta na thil tha tak tak lo ko hmu chu ka lo tum zel don ni ka phak ang tokin ka lo tang zelang ka channel te min lo hlut sak em ti ka sha in chunga po ka lo ma min sab tu tam tak zenga min lo sab lawa ka video lo en chin te po in khongai taka min lo sab zel tur po in khongai na karon dil le bokani he ti hian kor hak lak to lo kha kan han hak tir le a hi jersey thanania jersey ni wangena re po in ron ti me theya ti sa ta te po karon test vek dona hmuar re na kha chu ma sa in karon soi ve le a karon entir ve le phot che uni chu hmuar re na tha em mai chu kan lo en tran to dona nga in hmuar kha atira bal em mai khaduna chuan kor tha lo chhuak le ta reng maya lo hak lak le ta reng mai chuwang chuanin comment lama te po khan in du chu in ron soinga ka lo zong ve zel don nya shet na ti pun te hi hlu ve a ke po hi ka be se mi lawin nya hi hmuar lutuka achunga mi a logo chunga mi kha ka han ta thlek khilai chunga mi hi ka han ta thlek kha are ta deuh se he wan thadon ve a ka tia ka han su kha lo fai ta duak sia in hmuar hian ron pho chwa zok kha ka cha ka hei kor hak lak to lo fa pa kor hak lak to lo kha ni a kor tha ka ron chwa le don ani chuan khain hmuang khan kor tha ron chuak to a boite pon hale evek to a thawmhnaw wara hian for life he chana hmuar em a chuwang chuanin hei tian kan han sunga chu ka thil man tha em mai chu hei speak and span dei mai hi lo nia modi kherami mo chuan kor color kha engma ala lo ti te po ha kan chei bokanga chuan ti hian ani na dan tur ang taka chuan minute nga teka minute thum chia tur ani a ma se he ge chu ka chia man lem lo wangin ka su pop dona chan chu ka man mo de box si a video siam te hi rei tak siama han eng lo te hi ka man ve thin lawa man dan man lai a video te ron siam ve thin kan ni a chang chenu te kan ni box si a chuwang chuan ke po in he thil hi hmuar re na tha ang ti po ka ngai to ngai me lawanya ka leina chan po hei steel vel thil tep ang te mo khatiang vel ti faina plastica sabon le tuina re bala siam ti faina na ka lei kha ni a bathroom ata na man chi ang khamo chuan khatiang ata na man chi kha ni a steel vel te po a fai thei chuan a fai thei nge yang katia hmuar hi he thil hi ka leina re to a kum thum na ni me ka ni chumo a man zat te expiry date te po a re evek to a kan mang chau em ni chan chu man ngai na fok ka hret lo wang hian kan mang ngai lo ni chu hmuar hi ari ang ti hi ke po in ka be sei lo ring hlel deuh chungin ka han ta chin mai kha lo re ta vek sia chuan hi ti han ka hat suta ni a ti sat pum pui kha fai ta hiau meya makkatia ke po in chuwang chuanin lo mang thin te point om ve to mai thia modi khera hian hei lo poi hmuar re na thadeu man tia ke chuan kala mang ve lem lawa hemi speak and span ka leina chan chu ka soi to a kha hetiang vel steel vel ti tlet nan hian tep vel mo tiang ti tlet nan a le kha kani a chuan ma se hei thawmhnaw hmuar ti re nan lo them ani ti kha vo in chu karon mu chuak le a ka lo hril ve le chak chu ni chu komena khanin hmuar re na thei lo zong le te ti te kha komena oma chuwang chuanin in du na kha ti hlo tin lo kha ka hlau ve lu tu ka zonga ka ngai to thin ni chu ma sengin hmuar re na tak hi ni po in an lo be don thin to nya ke po hi ka be dong to ni chu hmuar
tihreh na hi robin te chuan thawmhnaw var chia te su ka ngai thin ta rawng ala zel bawk sia te ka ti ni chumo atin surf ne na han pula rawng ala lo tura robin man la hian a fai tur ang han a fai thei thin si lo ka te robin te po hi ka leivak to ngai lo ni ka leivak to ngai lo a chan chu rawng te alak deuh thin awang hian ka hmang thiam lo thin ani chumo naupang kora enge mo han kai han tihreh nan po hianin robin hi chu ka hmang to vak lem lawa ngai lem lawa chuwang chuan hei helai speak and span kum thum chuang ka nei to ka man zo hlei thei lo hi lo tha em ti ka han hu chua ka hei rawng engma rawng ala box si lo hi ka du le zwalna ani ta a chu in man ve du chuan modicare company ni chu chu ka lo hril ve le chu ni chu hei vo in chu boite kor che to pai mei tur kha lo kan han tihreh a lo fai tha em mai a ka lawm khop mai ke po chuan chan chu hmuar re na lo zong ro kha min tia keima kha chuwang chuanin ka lo zong ve tanga subscriber te ka lo ngai poimo lutuk chewa chuwang chuanin bel mong ti fai no ul sam te po kan ti le zelang in request du kha tu lo request zel ula ka thiam ang le ka thiam ang ka lo in ziranga ka lo zong ve zelanga chuan tuna kan han mu chhuat tak chu bal re na ti meng kor hmuar re na rawng la si lo wa tihreh na mo thawmhnaw vara po man tlak vek ti nan chu rawng nei anga chi po man a poi lo anga ma se thawmhnaw tha tak ang kha chu awi om ve theya tlema rawng alo lak ve a lo om ta ma sengin ti sa ta kan han ti chin le anga alange na lo kan enanga ti hian nuai ve deuh chu nga ya hetia ka han nuai chung ka han brush chung nen ka chuan a minute nga chu tling lem lo anga ma sengin minute ni thuma 5 vek theini chu chwa chia po chia ran pa ngai lovin tikhan sabon tel me lovin ama khami speak and span rungot mang khan ka brasa chuan ka ti hu photani chu mawm ja chong ka ti hu phota khami tui kha ka leita a chuan ti hian kan han brush fai ta kwar mai ni chu chuan alo fai ta a kan lo hale thei ta ni va tha em tru chuan bal a nge dana zir khan bal te mai la hmuar a nge dana zir khanin 5 atanga 10 minutes vel chia po kha theirenga ma se ke chu kha chia lem lovin kan noi pop popa a ne so em ani alla ne em a chuan then khat te chu kan ti fai tur zir khan chia deuh te po ngai om mai theya chung te po chu lo hrele taila chuan tlema noi nat ve deuh chu ngai a ma sengin tha ha lutuk lawa khan a fai ve thei mai ni chumo hei tuna chuanin a fai tluk angani to me fai vek angani to me ya chuan chan chu in cheina lutuk ani lem lo wang khanin fai over po kha ngai ka ti chuang lo ta han chia deuh wanga ti po kha tha thona in ka hun nei te na zir lo awangin ka soi to ang khan ka ron su deuh pop ani a then khat du luk deuh tan chuan chia deuh wang po kha apoi lo ni ti kha kan soi tel bokanga chuan heitian avan te yang khan sang kha hmuar kwal vel vek to mo chuan boite hi athil piang in ta chi ani ve a nge boite hi kan soi ve shim nga kan fapa kan naupang ber ni a kan fapa thum zinga autism ani ve a kumruk ani a thil ta chu soi thiam chu nei teu to ma sengin bia khan tong ang tak hi thiam lawa a thawmhnaw te hek bik em a thil piang kora ta chi ni a hau tak em mai ni chuwang chuan thawmhnaw var lampang phei chu ka leivak to ngai lawa a se ka du thin si ati fresh ve ka ti thin wang hian ka han leile thin hi ani ati khan kor chia kan in chuang hal zela kor thiang him de ulek phei chu kor haklak lawa hana chuak zung a thil kan mom te arsa te hi du em a tle min arsa te po hi a mom chi te lo a eng deuh chi lo phei chuan thawmhnaw a hak ang te kha kor chia tang zela ma se tu na chuan ti faida thadeuh kan hre to a tuna chuanin ti hian hei kan han ti fai le ta ni a chuwang chuan naupang din hmunain ang lawa then khat naupang indim thiam em an online then khat chu indim thiam me lote an om ve boka chuwang chuanin fa chang chetan hi chuan thawmhnaw te chedu em ani a hek ve em ani ti te po kan soi venga chuan tul ka ti chuan boitia kan enkol dan ka enkol thin dan te po hi la ron da ka du a enga ngai thadu in ong chuanin comment lama te po kha in lo soinga tuna chuan ma son em a tun dai phei chu open ti vel thi ama soi du ngai me lo kha soi ve to boite chan chin ha share in om teu to thawa ka subscriber te jinga khan chuwang chuan boite po
mi lo tong trai sak thin tu te point om kha ma son em abc te hi sei chuak thei vek to a chuan 1 to 10 po thiam vek to a azia te po hi ne so ve to ma sengin azul ang chi khan ani a chuwang chuan autism mam ste in lo umpal lo ni chuan en kol dan te po kan shil venga ka thiam bawang po ni lovin do thei te ngai ve ani ti de kan soitel pa anga hei ti hian ka kor suk chu alo fai ta der maya chuwang chuan acha ni kha speak and span khamo aman na tur kha apko ma kha in ziak veka thil sang plastic manrua te bungrua te man thea plastic nge antinge kan te ang plastic te he nau te sabun ne na tuilo in pol khan balte lo siam thin ni chumo kan bathroom material bungrua ti meng kan bathroom manrua bungrua te kha khang te po kha speak and span mang khan osam takin asil fai theya he tu na tui khoi na tep ang chi steel ang chi nei tan po khan ate du ani ti po kha kan soite langa tu na re thei lo ti fai na kan man chan tak po karil ruwa khan re thei lo hi engin nge iti me da hmuar he engin nge ka ti re ang lo soi ro kha ti ve khan ombok se ka te ka ngai tu na salut tu ka chuan he speak and span kha zo trep to a zo po kan mang re man na bak tur ka shet lo wang le ka man khat wang khan chuan he hi enge thatang a that danang le robin te chu rong te la thei thin si a ka tia chuan a logo chu ngami hmuar kha ka han nuai chin me kha lo fai ta kwar se he hi thadon tu ka tia karon mang chin ta kha ne lo them maya modi care company hi thil company thatta kani ti kan soitel bokanga chu tiang ke chuan ka order tamlem lo ma se modi care ma na tanga tha ka ti tonya an bel chung no te tha ka ti steel ul ang khamo ka tiang te ka tha ka ti ka man tampol nya modi care chuan chong chu ni ta ni modi care po chu ti an om tama mizoram chuan lo lei ve ula thil man to ni lawa aman kha ka han endo na mo ma se aman kha ka hretlat to lo ni chu a ther vek to box se ang ja na kha chuan ka man lai phe chu expire to hel ka ring rei to sia tiang vel chu ni ma se kha lo la them ani in mong hian kor thar kan nei le ta ni chu chuan fa te hlei deuh te in lo nei ni chuan thawmhnaw te chu abal ve du re ka ringa ti hian he kor hak lak ka kan lo chwa ta a he avar chu var ser to lo shim ma kor shim hi a hmuar chu thoshan ni se he avar he var ser to lo shim ta chuwang chuain tuna chuan kor thar kan lo nei le ta chuan he speak and span chu a man na kha a inziak venual boka kan lo enjai nga man na tura inziak kha le man lo na tur te po a inziak anga in lo chiar ve don nya he lo chiar ula lo en ula chuan kha ni ta ni in mu in chiarem pho plastic mak bucket ti vel mo bathroom bathtub ti vela te po astain ang chi bal kai anga khan man thei ve kan ni chumo chuan no pangkhoi pha ka te da lo tur ani a tiang thil internan no pangkhoi lo tur ang chi chu chan chu an ka te lo tang ti lo om thin wang hian film khurangai ve a chuwang chuan no pangkhoi thei tura da lo tur ani a in lo le ni po in ada na tin lo film khurdon nya aman hi han en ka tuma aman hi ai are vek to expiry date po hi khu thi to de ni hurei lutuk to mo chuan hei helai hian hmuar pakhat kha karon ti re don ni chu ka fanukor hi hei po hi re thei to lo anga ka ngai to khania a hmuar na se a khu hmuar thit hian mo helai hi a hmuar lian deuh lai nia khu karon ti re le don ni chu chuan karon ti re le nga in lo en don nia rong alak nge la lote in lo enanga hei ka han le top me dona tuipo ka pot lo ka fanukor hi araw ni hi arawa kaleya tikhan a hip ta a chuan vai pon ka tire don no kor thani to lo ka ui ve de hi chu adam doi hi ka ui ta chuwang chon helai te hi kan ti re ve le shim nge rong alak le lak lo dan en nan he ya eng dalani a ka fanukor hi chuan kan lo chia a hle ka ngare lo te mi khat vel chuan ka lo nuai nga chuan lo nuai chin don ni la nge la lo ka en leng thoksi chuan hei ti khuan kan han nuai ta pop pa la le don ro me a khu en ro khu are de tan dei he phe chu a hmuar tanga voi tam
ka khoi to nia ka suk to mo ka lo mang har ka lo she har ma ni ke pon mo that dan khu thal tuk khu re kwar mai are le ti ta vek mai a khu em nuôi le deuh sheng o are tan der mai khu tlem chu lo ma ala re fel lo dewa brasanga re thei te rengem kan enang hmuar lai hi tam lut tu ka mo fanu po hi che fel lo chi ni ve no pang chu an thil ei ang ten koran ta thenin mo fur lo ni phei chuan kan lo suk ni khat thil tho kan lo suk lo phei chuan chu ma tam se kan veng phei chu hmuar a hian a chang zunga bal hi mo eng ki pa chema le dar hau te poi chema tho kan veng chu chu ma tam lu tu ka hu alo fai der ta mai a hmuar khamo fai tat mai thale mai kan lo su fai le ta hmuar tak hmuar rei lo po a fai vek kan ni khu chu in lo she ve don nia hmuar are chiang khop mai lo re ta aro kan en leng rawa om dan kan en lenga chuan thu ama omna re tlat mai ma ka chuan lian puya bial thla kha nya mo aspot ne khu chu hmuar po ni to lo bal engi mo ni to khu chuan khu kan lo tleu le ta ama om kep kha hmuar bial kep kha alo re ta ni khu thei phei chuan mi som te han cha phei la chu he han a re chiang le zo lang ko ma avar bial kep kha lo om ta lo bo de to ni chuma rong hi alam ya lo boka chuan aro kan en le ang alo ro ta he ti han alo lang ta ni pa tha em hmuar po kha om to lo kan ti fai lai tak kha kor thar kan nei le ta chuan hei pen ania hei ka kor ani ta ni hei pentui te po are thei vek pentui ka lo ziak ta mo lo thai ta nuai mai ni chu chuan hei speak and span mang khan lo ti re le don ni re vek ko em re vek the ni chu mo chuan chuan pentui kai a po tha em mai ni wa tha em tro khu rong eng ma ko rong la box si lawa fai le hiau ta mai kan ziak non le don ni ziak non le fai ta pentui kai problem te kan lo solve ta le vek mai khu nom le mai tro speak and span that na kan pu chuak chiang khop maya pentui kai te hmuar te are theya chuan thil dang po re theyang tro thil re thelo dang kan ti le don mi tro ma se chuwang chuan thil sang re thelo dang te po nyang in lo ti re ve don ne hei pentui kai te po re thei vek ani chu tha khop maya kha chuwang chuan in approve na kalo hmu le bok chewa pentui kai a po are thei ni chu pentui kai po kan ti re theya kan problem chu solve ani le ta no pangte form var ha chi phei chu an form ate lo kai thina speak and span mangin ol sam takin pentui kai te hmuar te kan ti re theita lo om hle mai ka channel te hi min lo share saka min lo like saka comment tha tak tak te min pe thian tu den oma kalom em hemi channel po hi hemi video po hi turin ti chuan min lo share sak le ula mo tu te hnen lo thleng le turin ka du em min lo sap tang tu te po in chu ga lom thu ka soya ka video te thain ti saptla ka min ngai chuan khoi te ge min lo sapanga like te
comment te share te min lo ti sak le zel don unia in zawai chunga lom thu ka soya bye bye le vek phot ule